pon tu mani nge yang an ti chuan chuk zong chuan an chui le zara shantling a chuan muang chang man kan ni lo tia lo tur sek lai chuan lung ewa chuan ani le o ti pa chuan dar choka te liam na lam nian rina chuan man mo zet chuan an liam ta pur maya an hnung loka chuan suak linga chuan maron hruain an ron man mo ve hle mai boka heti lai hian dar choka te lam po chu mong vom ba ang mai chuan an kal soka pasal tha chon cheka chuan min zui nge chuan ka ringa kan man mo deuh chu ngai ni tru lova lu kan hlo thei tlatania tiru le khonge kan thala la thatlanga I han trangmar le zual tengu ti pa chuan ma chu han hruai le zata heti lai hian shantlinga pol chuan a zengai chua le in ain hro sale ku to maya mai cheu chuan in van chak don lo ruwa em lungeu khonge keman ma kan hruai teang tia lungewa chuan em perlo pa chuan thlan tlang valte kalna hnuwa chuan ma chu hruai ta chu ti pa chuan shantlinga chuan nauteu kan nang ching har to lo topang chu ti ruale ro chuan kan silai fung engemaw zat an kol ti kha hriaula phim khur tak le man mo tak si khan kalang o an ti rual chuan amala chu man mo ber le phim khur lowa chuan tangin alim hian alim puat to maya chu ta le khothim chuan chulai thing hun ngadur khup churon tuamin shantlinga naute chuan mei cher chun det ta chu maya chu dar choka te du thu sam chu ni loya valupa zamura chuan hele eng tinga malak chi nge ni don le min tu te la chu pumpui shan neyang main chol zai re ngan re lo ka ti an ti chuak sapa chon cheka chuan kongdang am lo an kuta in pe kan tumani lo chuan chel taka kan ramwal chin kan dai man nge yangai ni ti pa chuan khuang thli ku nga thei pui ra bor chu lon chilin asami ma chuan min chu han khung mola adu to kamal nu chuan chuk thlain midang ho chu han sem ve dana hei hian thui tak chu min chokang tin an pum ruak no kha nan chuan an mom ngal mol hloma ti chuan kal zai re lein mecher eng pahni chin reivak lawan kal le nu chuan thlan tlang ramwal chin chun dai lu ta chu di lai chuan shantlinga te po chu an chawin an ke pen te po chu azuai ve rai to maya chu hrathiamin shantlinga chuan nauteu kan chaw tlang ta dewani nge I chol phot mai tengu lu sei ho kal lai po top trep to muang lein an kho leilung hi lo dai phot ro se suak linga te kha kan lo ngak mai neng chu a han ti supa heti lai hian shantlinga ngai tu na chu akal thui hle maya thlan tlang khu hian pasal tharal tha tan kol ve nual ti na em niang min hlau lovin kan silai von lai ol sam takin fung engemaw zat chun ron khom thei mai chu nia tia ngai tu nau chung chuan makti tak chuan a thungoi kur to maya chu daron phun chuak supin suak linga te pon ron thleng trep to ni so an mei eng polang thei to nauteu kan hnunglama mi te so kan hnunglama kan u naute so faisa kha thla ke bula tlangwal som ni vel khan thlan tlang ramwal chin hi lova thli thlai teu an ti chuan tlangwal ho chuan an ma ti turom chu len tumin an mani to ga chuan an phenghal sapa heti lai hian suak linga te po chuan shantlinga te omna chu ron thleng to in suak linga chuan lalfa pa thlan tlang kholam pan hi kan thru ri mai ngai ang kan che to na tanga pu chuak ruin thlan tlang khu hi awa thleng to nge ti chianga tuna po hian arukin min hual to mai theini chu wangin phim khur taka chet kan ngai ni a han ti chuan shantlinga chuan suak linga chu lo mel hru chung hian chu keipo ka lo ngai tu dan chiani hei ba ki kan pel to lowang vartian a chet kan thole mai neng chu
suak ling ti ko patluak fim pu mu mal lawa huai sen na nei chunga kan nau te silai phung khom tu hi engang mi chi nge mo ni le ahan ti le sup ta ka chuan suak ling a chuan lalfa pai nia ama tong tu ni bok rom han na fel fai tak ne na thlan tlang khu hi kan be ngai ni lalfa pa ipa pasal tha te thu le la hi ingai cha na ngai ni tin lo chang thunga shantling a po chu na lu bu ngat pa chuan suak ling ale a pasal tha dang te chu ko khomin ro chun rel ta chu da shantling a chuan suak ling a chu mel big dewin nang rom han na thar te nem an ti chuan suak ling a chuan mol bem kha chunga mutmu kan tu lai khan lu sei mel ma ho hian min bi thareng ti la tun kan hai lova olsam takin kan naute chengrang la an hum thei mai khania chu wangin thantlang khu hi aponga taka basangam ngot chi ni don lawani kan jinga tang hian en thla tu turin ruatila rol rala chen na po hi kan tho mai ngai ni chuti role ro chuan kan fai sa pai hian reimin dai don to hau lova tuna ri chuan mol bem lama kir le mai hi tha ka tirie tin thu bul chu han honga pasal tha kun ta ya chuan suak linga soi kha keipo ka ngai dan chiani hau chu manen hian thlan tlang khomi le sa te en thlak na hi kan thokanga nangni lo vale le taula hetiri ngot chuan kan naute hi an chau che mai don zantam mun mu tu mu mal lovin heile chen hi kan kal towa heti chuan raldo tur hian kan ke pe na thum mai done mu mal takaro han rel po ahar sa toni ahan ti veta ka chuan shantling a po chuan ole kan thuin mudon hau lo mai ruangai jingkho war se tlangwal som hovin kan chengrang te ka kan la let le nge turani rului kama khosa lu sei te hi ka hlau ve hlek lovania ke chuan doi o hi ka ngai na lo shrimani jingkho war se thlan tlang kholam kan pananga abak zong chu lo vale le mai ro chuti ruale ro chuan kapa du tu sam ti puitling lo vale le hi pasal thazia ni lova suakling kapa mirin ber te zinga mi nia anem zonga tong kai chak chu le ni ngat zongin ilaka hriam lekin kanin ma chon to nge yang ahan tiram maka suakling ala chuan heo chuti zonga ka chunga tong kai chak chu te vet chu le shantling ikol chem khai du chuan humro sapui laka inun chan tu po iza zo to meu lo chu ni e ahan tivin thata tlangwal ho la chuan chutia an hroi tu te in hrosa anin choton tamai chu makti tak chuan lo thlir makti tak le trida chung chuan an lo thlira shantling a chuan mai che chuan sapui laka ka nun nai chan chu po chu iwa chapo pui vele ingamani hnu tipa chuan akol chem lek chu chu han ruala chuta hau chu ma chuan ngoi lok teu ralin nang chingang maya in han ko ham ngot chu le thing del lo lung del lo va sei liang theu in mu che tur bi kanom chuang lo pasal thanun ji atem tura kan hruai kan naute makti kan hlo do ne maya in siam mor khan in ke jung pui kha ko ro se shantling ipa pasal tha te jinga hian thlasik ka ma chon nem ber to ti hriela ikol chem kha le da thlanga ro tuna hian kan mel ma te kan chan chin eng ki man hre towa chu wangin thlan tlang kholak tum hi vut laga voi ang chau kan ni theini ipa pasal tha te en ta che an mela hian hlimle an mela hian phur na rengalan to lo hi ho idu tok tengu hei hi kan lungha na mun tura ni lo ralak thil hula kan nga na roe ikir le phot mai ngu tin thulai churon lata shantling ngai dan chula ni lo cheu mai le kan naute chengrang hi kan la le lo ni chuan kapa fa kan ni lovang ruangai
nang le zel chuan min phat san ka ring lo sin a han ti bul nguta ruangai chuan thi le rom khata dam le tlang khata an ti nga e a han ti lai chuan hau chu ma po chuan lalfa pa ipa nen thleng zo lovin kan tlu zo mayang ti po ka hlau hle love ikir le phot mai ngu heti hi chuan kan nau te hi ril tram nen tu zo mai dona thantlang khuwa chu thatharin kan beile mai neng chu tuna kan che dan hi chu ipa ngai dan po ni ka ring big lo ho ikirang u a han ti dam dapa shantling ala chuan mai cheu chuan kalet ve don hlek lo ania kanau te chengrang la let turin thantlang khuwa ka pan dona kan thuin mulo ta sa in kiang are run rem po ka chak to love ti pa chuan thantlang kong tumpan na chu zoin me cher chi eng tung chung chuan a kal talua lu maya chu daron le hoi lein ka pain phat san man hi chu in la tuar khopang a han ti le tu na chu da ro ngai chuan suakling kan kar thu hi a che thui don hle ni na lang shantling a hian a ril ru so son don hau lova kei talin kai za ka ven lo te chuan vatrian a thantlang kholam kan pananga thate tein kan nau te silain khom chu kan vadi le mai don ani an lo phal lova buina kan to ka ni point tuna kan lalfa padu thlan na hi kan za sa ka niang chu nang ni chuan tluang takin kholam pan ula in nu kan ron chui le mayang an ti chuan poi thanga chuan kan nau ten zan rian pe ni towa ruangai kan lalfa pa son phung pui nu chori na tum te ni lo chuan va thlem te khai an ti chuan ruangai chuan nui chua hak pa hian ani so zong adang lam e matin ni ani kom ai chuan lungtum bula ompo nuam zok fe ta veng le khonge benge seirun dung an tialom le ti pa chuan shantlinga omna lama chuan rang tak chuan atlan pheita chu da ruangai chuan shantling na phleng sei khatia zai ru ru lo khan ipum kha van ho puarang ro an ti thum du ta ka chuan shantlinga chuan lo mel kurin idu le vain no puar la ti nia lo nai su nang po min phat san tui ni kha alo ti mak thunga chu da shantlinga bul nai se ta chuan thut pa hian thiana ka phat san ngai lo che ti chui hriat kha tuna chuan am takin mutmu tua photila khowar huna kan nau te chengrang la le turin thantlang kholam chu kan pan le mai don nia a han ti chuan shantlinga chuan ruangai kami ngai na takinia chu wangin ithu soi chu ka oi mai nge ti pa chuan an chalui kil na lama chuan an le ta heti lai hian dar choka te po chu man mo taka kalin korwa man thlen chuan walu pa zamura chuan khaile min zui tu kan tong talo boka tlem chu i han ching se ka ngu miang tlonga in tlangwal zon jang ho khan thing tu tur formula dar chok thangku nganen khan mol bem kong trum kilo thi thlaeng cheu midang zong khan changel na le tu tur thing da pila tuk thuan tur te po zong hal bokangu tin rem chu han ruat zunga anan buai mam nu chuan zan lai vela zan ri cho chun kil ve thei ta sha ma pur taka cho te nei nu chuan an pe kor te tui luang thiang tak chu mau the thalin anom na hmuna chuan mei pui chepin an ngar mut ta chutian mut pa chuan thangku nga chuan udar chok lengrun sang poi kai man meu lo chu ni e mania pason che ka fanu nena inin meldan kha ka hai hau lawani o an ti zau chuan dar choka chuan thangku nia mi soiruk sep po kan hlo viau ta veang chuti role ro chuan apuan mor po kala dek ei lawani hetingot thi chuan walu pachan kan chang mai don sia tia han nui suk ta ka chuan thangku nga chuan poi ho po chu an thin rim ve ngatanga
tin thu danga chuan a han pakaya dar choka chuan thin rim ma se ti thei em an nei chuang love jingkhua te an var sela kholam kan pan vat don nia thangkung tlem waching ve te a han ti chuan thangkung la chuan mai maya ka chaw ve reng love ikianga hi anuam ka ti khop maya tin an piaral hlataka traw mei cherchi in kaldot thliai te chu an thlir wanga chu dar choka chuan han ko zau pa hian thangkung nakina chuan song traw mei cherchi te son piaral konga min la hruai ve nge don ani chu wangin kan dam chung hun reilo te a hian sul nu sei tak nu chia kan tumaniang chu kamirin le ka da sa ni nia tim khur takin che ti tho thin don nia khonge ni melman lo nai lo boka lungpui ngeng ar hian ka han mu hil teang tin han jang thal ara leilung ron lang de ti chuan chulai ruama mi sang walte ri run rem na chu triau chum chuan ron bo pochi che in atu lam ve po chu pong basangama in po ngot lovin anin ral thir vel tamai maya ani na taka chuan thangpui pasal tha te po hian at so ngot chu an tumbi khau lo maya achan po thantlang mi sang walte hian an silai fung som le pali ngot mai an kol sak towa thantlang ho chu engzat ngen ni ti chia la chu an threbik si lo chutiang bokin dar choka telam po chu thin mun tu ngam bik hau lova eng ti khuna nge che tan ron thong ti chuan ngai tu ve reng thowani khu han war chen deuh chuan an pia mo ruama vanlam hoi mei khuzam chho nge chu zamura chuan muin kan poi mong hang ho chu le lu sei khuwa ka tu dai do ne e ke ba le anan ti khang lan chu le khonge kan ramwal china mong kan nu chia to le ma doi jok tana kan tran tlat mai chu le ti pa chuna silai cheng chu han kaw rapin mei khuk na lam hoi chuna han ka puak dur maya tuna chunan tri ve da tong chu tin han nui suka dar choka chuan leizo khuwa le chi pui khuwa kan u nau te chu poi ho kuta hian an tlulum zo to chu ni phot mai nga ka ngai tu dana chuan an che tho dan hi kalai tin atlat maya chu wangin an khuwa khi ding le ngai to lo tura suwa sam mai hi ka du to ni a han ti sap lai chuan zamura chuan ingai dan chu ka ngai dan che ni tuna ri chuan kan lam hoin ral thu man lek ria chu wangin a nga lam hi kan tai mak hret chu nga ya poi ho hi ral be thiam tak le nu chui thiam takan nia an kol senin an hoi sen em mai bok sia chu ti lain ke ni ai an nem na tur chu an thin riman thunun zo lo tlat thin le phim khur nan tlak cham thina wang hian ka hu phur hau lawani dar chok hetia kan tola wang hian ilai lo na nge hun train her chu theinan tol chang chu om ve turani chu hun tha chu aloin her chu huna thung chuan tim na nei hau lovin kan nor tom le vak mayang chu a han ti chara heti lai hian an mel ma ran tlinga telam ve thung chu chutia an piara loka silai pok ri dur thoman riat chuan an phok deuh sha loma ran tlinga chuan lu sei ho mai chu min wangam deuh ve mole tin lei chu han per data suaklinga chuan thantlang kholam hoi chuan ike zung pui chu la len fo donem ni alo ti ve fak thunga shantlinga la chuan nanga zo na ka chan kher che ngai lo ka tum ka thul ngai lo ve mani sa him na zonga tol duan mi ka ni ngai lo alo ti khum sak thunga chuti line suaklinga la chu duai bi ko zong lo maya chuti chu piara la tangin kan che veli lo thir to don nia heti khopa kan nai chung point an cheng rang an la aw tir ngam tlat maya thuak phim po pu theilo khopa mol tu chelam chu han pan mol te khai
pupo la sai pumpel to tholom le a han ti zet chuan hau chu ma po chu nui ve hok maya santling ala chuan suakling ka poiso hi ban san ro hau chum nang po chu mi trong ka lia mai lo uang ve ngotelo ka lo let le huna chuan i farnu hi zol pon ka pha pui khopang mole a han ti chi mai chu hau chu ma chuan kut ke ki mai lo let le ni chuan kan sela zok so kumpui kai pui don nia alo ti let sal thunga santlinga thin rim si beidong bok si apasal thaten an endan chu a ho hle maya ma se han khin vak ngai na chu hre si lo ruangai heng mi doi je pho mel hi ka mu pe nek love ti le tlangwal hu khom chu ko kin tu ngai min zui don a han ti chuan tlangwal ho chuan an lalfa panun rong zet nung zui chu an hre hle mai sia chu da santlinga chuan ruangai ti role ikalang miang tiat langwal lam hoi pa chuan ka ko ho zong khan min zui ro le a han ti le ngal zata pasal tha poi thanga chuan lalfa pa tuk chuan em po kan la bar lova chuti tu ra ni ngai love tin ipa tlangwal te hi sal chora chorongot chi pon ni lova idu le nangma khan thlan tlang kholam chu pan mai la ti nia alo ti vot ve rai thunga santlinga po chu chutia an pasal tha ten an han khak fak ta ka chuan zal ve ta devin chuti ni nu cho chu bar watangu tin mau thean cho chum chu changel na chu na han bun soka chuta midang ka chuang ngai chang le klo hian kho kan tlai lu tu ka nge tiro I bar watangu ti pa chu na kur sol pui mai chuan cho chu han tham to na tlangwal ho po chuan in thlasung tak chuan cho chu kil ve ngalin tu chuan an bar zo chuan santlinga chuan ole hei thlan tlang kholam kan pan don chu nia kan silai lo te la le tura ke kan pe na konga hian kan hnung tol tura ni lo ro pui takin kan khua kan lut le nge yang ti ka ti ma cheu suakling ilaka hian kalom hau lawani ti hi lo she bokang che ti hoilet map lo chuan thlan tlang kholam pan chuan akal tangut ngut maya ruangai le tlangwal som zet chuan a hnung chu zuin an liam thleng chuan suaklinga chuan a thlir zui vunga tlai nit la tur sen phut mai chuan thlan tlang kho chung chu en ruin muang changin kho thlang lama chuan amoi na zong chu aliam pui ve me boka kholaya te chuan nopang ho po chu an zi hut maya sazalui le saphai tha kora chuan ralveng in dain an khuwa chu tu kuta ma chuan pe kan tum lo kher mai le thlatin kuala chuan afapa dar choka chu mel rul chung hian poi pasar tha ho chuan kan kho leilung chu an ron dai lut nge yang le silai phung som le pali lai in chu saksia buina hi kan tran don chau ni la langta dar chok poi pasal thai ma son rengin an bo ma sangai lawania thin ter tek nen nia phim kurna hlo kho pai chai thin rim ma sa ni chuan ading changzo kai changang ti kha hriang che tina fa pa chu hanzil dapa chuta le sazalui ro ma tanga poi rum zial ho lo cho chu ralveng tlangwal pasari te chuan lo tin thapin valupa zabanga chuan nangni ho kha ding ro alo ti thum chak taka chuan santlinga chuan buena siam tuma local kan ni love in lalpa betura local kan ni tina ku chu han phar chuaka chuda zabanga chuan kan kho leilung ron dain min en thlakin tumte ni lo mo kunga dar chokale aimo ka kharang takin va koro anti chuan kunga chu kholam pan chuan atlan ngal wanga chuti lai chuan santlinga chuan zangai ro khai hei ral thuam po kan da e ti pa chuan silai chu le chuan da thla chuti pa chuan santlinga chuan ro ngai chu han mit mei zau pa hian nauteu in ral thuam khale da tharu le
thlan tlang lal kan biak na tur hi ati sukuk palange an ti chuan zabanga chuan nema an silai kurang takin zu khom te an ti sap nu chuan nema chuan an silai chu han khom ngau ngawa ruangaya silai han ban chia chule arang zet mai hian ruangaya chuan nema chu angonga ko betin in pen na tan chuan a mang tatlat maya chuta akol chem chuan angonga chuan tin ngalin in silai khale da tharu le thuoi takin o in lal kan mu du chan chu kan silai fung enga mazat in kolwa ngani ka thu sei chuan in bengalu meong chu mo nge nia hetlang wal ngong hi ka tan don atita cher maya zabanga chuan a silai tin reng chung chuan khatlang wal kha thla ngal ro chuti lo chu helai ruama hian thi sen aluang nge yang le ati lai chuan dar chokale ai mo ka te po chu anon thleng ve me boka chuta dar choka chuan e hiao kan kho leilung ron dain mani sahim nen zong ngal der mai ni mo nema mikul ma tong kai chep sualem ni mikul te chu thata ka lo don son turasin damdap chuan han tia chuda zabanga lam hoya han kiai su pa chuan phim kurna hi lo tura ni lo sin chagrala kan u nau ten ni hi ke hi thlan tlang lal fa pa ka ni ya eng thul ha nge ka pa chuin biak du le an ti zui zata shantlinga chuan ipa pasal tha ten kan silai fung enga maza tan kola chu la le turin kan lo kalani in khuane na buina nei hi kan du lo ve tin lo chang ve thunga dar chokala chuan ho kapa pasal tha ten khu hi an chua san okong lo ve in ria chulani nge don chu mi khole ro chu mi som chuang lai chu kan kola kan pi ra la lu sei u naw van zau kho pasal tha te an ni nge sin an ti chuan shantling ril ru chu boi tanak mai le chuda dar choka bok chuan pasal tha in beng daila khatlang wal khan tu poi ma soi ngai lo uzabang nang poi chengrang kha da thate ten in betlang tengu ti pa chuan shantling a chu pan nai shreta shantling a chuan chik zetalo melin chu tlangwal a mela zamna pu ei lo le limmel pusa reng mai chu makti tak khian alo en kur maya chuda dar choka chuan ke hi thlan tlang lal fapa dar choka ka ni e tian nui sak pa chuan shantling a chu hnai chilin aku chu han phar chuaka shantling a po chuan makti mel zeta aku chu lo phar chuak vein dar choka kut chu alo mer ve ngal chat boka ole khati zong kha hemi thena ta na kan da thei chu alo ni le ta in zawa in hun man nuam vek ule